clear tu ta jibai le vek ule ola tun tum chu kum sang ni le som pathuma an ti chua Labor Day ti chu kan clear ho ve thung don ani nu fa an lo langa anu zok chu Adele ni in afapa chu Henry ani anu fa chuan ain ngai nai nan lim thin le mai ti kan hu thea Adele chu nu thloi ni in apasal masa Gerald chuan mechedang a san dai mai ani anin then nuwa chuan Gerald chuan Henry chu akianga cheng ve tur chuan asom thina amairo chu Henry chuan anu nena chu athlang zo kani Adele chuan apasalin nupui dang ane san chu enga te vak angai lova apompui em zo kani ani na dik taka chuan mangai na tuipui tluk lu lekha a hlaw em ani chu thil chuan anun atina thin em sia chu wang chuan apasal luite in ne na chu in ti buai tir atum du lo ting tang zo kani sikulan lu le trap to a Henry po chuan a sikul kal na turata na mamo anei vea chung te chu an nu fa chuan an lam khom velta ake kor chu alo hak tok to lo awang chuan bazar lama ke kor thar lai turakal an ril ruk ta a ti chuan an chuak ta ani chutian nu fa an bazar lai chuan Henry chuan anu hne na lekha bu na lam pana kal adu thu a rila anu po chuan alo rem ti sak ve mai bok Adult magazine lampang chuan Henry amit po alavio na a amairo chu comic lamp chu a en ta zo kani chutia om vel lai chuan mi papkhat rin hel om tang mai hian aron pana apui na haron nge na ni chupa ming chu Frank ania chupa chu athi sen na chu wangin Henry an hena chuan tran pui nge na Henry chuan chupa chu anu hna chuan aron hruaita Adele chuan arin hlela wangin chupa chu tran pui adu lova alo nial ve trang mai ma se Frank chuan Henry ang honga khoita ka chuan Adele chuan a hlau thong ta a ti chuan angen chu ati hlotlin sak don ta ani ti chuan Frank chuan Adele chu anin lama hruai tur chuan angena ti chuan motora chuan an chuang lut ta ani in an thlen chuan Adele chuan Frank chu thingpuin tur a chim saka chuti lai chuan chemte chu a humruzal zalmai Frank chu an nu fa hna chuan a in puanga zela tanga tlan chuk ani thu te damdo in second floor atanga zuang thla ani thu te a hrila chutiang wanga thisen po chuak ani thu a hril bok ati ra chuan Frank chuan aketuam ani nuwa tlailama in chu san mai chu haril ruka rela ron thlen huna rel mangat lan bo ril rukani Adele chuan an nu fa chuan tinalo tur chuan Frank an hena chuan angena Frank po chu mi dang tina chi ani mel lem lawe nakin loka chuan Frank a chan chin chu TV lama te chuan aron chuta chuai maya police te chuan an zong ta chiam mai ani Henry chuan chutianga mu chuan anu hna chuan zo na zo ta a chutianga misual tlan bo lo hum him chu police te point an man ve the ngai tur thu anu chu harilani Adele po chuan a hlau thong ruang reng hle maya amero chu afapa chu atheyang angina han nem ve bok Frank chu relote a cham chawanga chumi nuwa anin chu chu san don ani ti afapa chu harilani Frank po chuan an ril ru hana te chu hret hiamin police te chuan aron manani poin ama zokin akit nap anga alan tir tur thu in annu fa chuan a hnema ti chuan ama zokin akit nap anga lang thei tur chuan Adele chu a phuar betta ani chutia Frank an Adele a phuar be zo nuwa chuan ama ber chuan ei rong chu habola Adele po chu ei tur chu barin Henry po asim sak vek bokani zanlaya chuan Henry chu halo hara Frank chuan anu chu khuma ala phuar bet rengani ti amua Frank po chu in hnuaya amua ni ti a hrebok atuk zing alo ni chuan Frank chuan Adele chu atan puita chiam maya a in chunga na tho thei tu romang zong chu pa berin in chunga na athokang main atho sakmia mi mai ani inati fai saka akar oil tele a engine te po ati fai saka chutiangin na tulomang ang chu athok mor bor mai ani chumi nuwa chuan Henry chu baseball khel dan te chu a hanjir tir lai boka chumi sualan khoi chuan an pa berdin hun aron changta hi ani hot mai ani Adele chuan Frank ke korra thui lai chuan kongkharan ron ki klat mai Frank chuan Henry hena chuan anu chu ina omlo ti a hril turin avatir chuaka Henry an kongkharawa hon chuan an thenom pa haloni an thenom pa chuan thei engamo hi haron pe a
chu baka Henry chu tundin huna anina chuan film khur taka turin a hril bawk Frank chuan chu tianga thei tam taka hmu chuan pai siam a ril ruka ti chuan an pathum chuan an siam ho ta a Adele le Henry po chuan Frank chu an ngai na tak zet to ani a siam dan tur te chu Frank chuan a zirtir zel boka chu tiat lai lama pai an ei lai chuan Frank chuan Adele chu a han khoi china nu thloi chul kho harta chu vok pui hi ang mai in a on ta ruai mai le amai ro chu an kota police ron tlan ri chuan aron ti harta jok mai ani Frank chuan an nu fa chuan chu sana ril ruk ta thuaya amai ro chu Henry le Adele chuan an hena cha cham veri tur chuan an nge na a hliama dam ma chu an zinga turin an du ani atu galoni chuan Henry chuan Frank an in chunga ti fai lai chu hawa hmuwa chu ti lain Adele chuan coffee alo siam sak ve mek bok nupa ang mai an kho sa to ani Frank chuan in chunga mi patho the tu romang zong zong chu a tho sak mi maya Adele tan po ngai nat lo chu a har view don ani phele nakina chuan Henry chu supermarket lamakal turin le engamo le turin an tir chuak ta a supermarket a chuan mai se pakhat Eleanor hi aba hmuwa chunu chu an khuwa ron pem hlim hlol ani Eleanor nen chuan Henry chu an ti dun mai maya reivak lawa chuan Henry chuan a hon san ta ina thlen chuan Henry chuan kongkhar chu a khar het tok lo hle maya reilote a an thenom nu ifli ni chu aron lut ta hlau mai Henry chuan thilom zia riat chuan a buai zo ta a mai ro chu Frank chuan alo hu bet thuai mai Iflin chuan emergency thila chu angai awangin afapa Berry chu Adele hena lo turin ange nani Adele chuan atira chuan hnial viau ma se chu no pangkhongai thlak tak chu a khongai ve miau mai sia ti chuan an hena lo veri tur chuan an pom theita ani Berry chu trong thei ma se mu malina trong thei lowa biak tak tlak ani lem lo Frank po chuan in mu tir chu apoi ti te chiam lowa chu mai baka pon lama chuan hruai chuakin baseball a khelpui ta hial zokani Henry mai baka Adele chu baseball chu ha khelpui boka baseball bat von dan te chu anin zirtir le ria antan chuan Frank chu vana tanga mi sual lo chuk thla ni mai om takhi ani zana chutian o mai lai chuan TV lama Frank at chanchin chu haron puang le ta hlau maya Berry chuan Frank chu a hrachiang khermai sia ha buai zota chumi nu lok chuan Evelyn chuan Berry chu aron shruaya Berry chuan anu hena Frank chu mi sual tlan bawani ti shilshia ta tung nge mai amai ro chu mumala atong thei miao lo wangin a soi thei mai si lo anu chuan a beng thrui mai an thenom te an chuan hu chuan Henry chuan anu le Frank an Canada rama zin chua dan tur an rel te chu a var theya atuka chuan Henry chu library lama Canada chanchin ziana lekhabu wa ho turin an tir bo ta ni library a chuan Henry chuan Eleanor chu hawa mule shama Eleanor chu helai munai hian Chicago atanga ron pem hlim hlolan ni kan ti to kha ai le in chungchanga har sanna ato wangin anu le pa te chuan sikul danga kaltira chu chuan anat na chungchang te apui thei an be se wanga chu tianga helai munaron thar bai po ani amer chu Eleanor chuan anu ina angai na lo wanga athon bowa angai ve tlat mai Henry po chuan Eleanor hena chuan Frank chungchang chu thon thu angin a hrila chu dia Frank chungchang a hriat taka chuan Eleanor chuan Henry an hena Frank chu da bo turin a hrilani a chan po chu tianga a da bo lo ani chuan anu chu pa chuan a ruk sak dai don ani ti a hril bok ina hon hu chuan Henry chu a ril ru buai hlai maya dokana chanchin buwa chuan Frank a man tu chuan dollar sing khat an dong don ani ti te po a hre thei vek bok sia angai tuana chu sualin a bo buai ve hle ani chumit laya chuan apa chuan a chung ku thar nen chuan zanri ei puya aron soma a chuak ve le a ina ho chuan anu le Frank alo lam dun chu hamhuwa a thik ril rutan ve ta deu ma se anu chuan Canada an pathum chuan an pe manga nun bul an tan le don ani ti a hrila kalsan chu han tum mel lo hle mai Henry po chuan Eleanorin an kalsan mai don ni a soi chu adik lo ani ti le
anu chuan a mai tak zeta aka san don lo ani ti te chu ha thiam ve thuai maya adel chuan henry hena chuan sikula kal tolo tur thu shilin tu ma an chan chin chu shil lo turin a shil bok ane atuk zinga tang chuan Canada rama pem tur chuan an bung ruwa te chu hanin sing sata vela Frank chuan an chung kol bam te ayan lai chuan Henry chuan pona chu loka dila Henry chuan Eleanor chu va muin an pem dan tur te chu harshila Eleanor chuan Henry chu aron kis ta zau mai in lama ve thung chuan Frank al hiam chu apuna wang chuan akal hlei theilowa adel po chu haril ru abuai hle mai adel chu damdoi leitur chuan a chuaka atmela chuan a zamani ti a riat thei atun ma chan chin te chu Frank an hena chuan a han soya Henry lo pian nuwa chuan adel le Gerald te chuan fa pani na nei tumin anin pu cha meka fa nei le chutum view ma se adel chuan fa apai theitlat to si lo ani chu wang chuan Gerald chuan adel chu kalsanin chung ko dang hadin ta ani kha adel chuan Frank an hena po chuan fa anei thei to lo thu harshila Frank ro chuan fa nei kher an ma mo to lo ti soin fa pa pakhat anei to alom ti adel chu harshil ani Frank po chuan atun manun te chu adel nena chuan harshila Frank chu tun main sipai ani to thina ina a hokhat le maya nupui mendi chu anei boka ani ne na chu a nget te chiam lo ani a chan po mendi chuan ngai zong dang nga lo nei san thin wang ani nikhat chu Frank chuan mendi fa pai chu afa ani lo ti a hre chuak ta a athin rim chuan mendi chu anam pop maya van doi thla takin mendi chu banga in tawin alo thi pha ta hial mayani chu mai baka mendi chuan afa pa chu bat ta pa chuan alo chi hlum dai mai bok alo nia atuka chuan Henry chuan apa hena le khathon ziakin Canada lama an pem tur thu te chu hashil ani chutia le khathon apea a hon konga chuan Henry chu police pakhat hian ron mu in ina hruai hona aron soma police pain arin hello nan Henry chu anjinga chuan chuang ve in police chu azuita ani in an thlen chuan adel chuan Henry le police lo lang lol mai chu mak atinge mai ankara bungruwa lo tam ema wang chuan police pa chuan adel chu haring hlel ru hle maya amairo chu adel chuan thilom ziate chu ha soifi azung zung mai chuti lai mek chuan Frank chuan in chung lama tang chuan police officer le adel te ti lai chu halo thlir vereng maya ti thei anei der mai silo police pa chuan adel chu hatan pui renga Frank po chuan in chung atang halo thlir vereng bok chumi nuwa chuan adel le Henry chu puisa la chu turin bank lama chuan an kalve bok chuti an kalbo lai chuan Frank chuan anin chung chu halo sing savela amai ro chu van doi thla tak mai in an thenom nu iflini kha haron lut thlat mai adel nena afapa alo en kol sakawanga lom thu soinan ei tur aron ken sakhi alo ni tuna zet chuan Frank po atal bui teu kher mai a chanchin zong zong chu chung lai chuan ti daran wangin ariru po a hlau thong ru viawa amai ro chu ti thei anai der mai silo iflin po chuan chuti alo om ve mu chuan mak atingai maya Frank chuan ei tur chu la in ama chu tan pui tu le an bung ruate sing sak pui tu ani mai thu hasoyani poisan ron hu chuan rang takin ani lampanin ron kala amai ro che engma ti man ani talo police siren chu aron rita ruai maya anin lam chu aron pan nge yani thilom zia chu achiang ta tuemo chuan Frank chu an ina omani ti police ten hena an shilani ti achiang tangai mai ti theidang an nei talo Frank chuan adele Henry chu ha phuar bet tangot maya chuti ati lo chuan misuala lo huma wangin zela an tan ve thei phatlat dona tin ni Frank chuan thilom zia hrachiang kermaya kumsom ni nuwa bak chuan ai muto don lo ani ti tepo a hrachiang bok an suang tu ram zong zong chu thok le khata alo top taka wang chuan an ril ru an lom le maya ma se ti then nei lo Frank chu police ten hena chuan ain peta hani neo mazat nuwa chuan adele Henry chu prosecutor office lama chuan ron kalin Frank ka hremna chu ti hniam turin an ron nge na ni chu mai baka Frank chuan an ma ni chu ati nat ngai lo thu te han shila
misual ani lo ani ti te han sil vek bokani amai ro chu an ngen na chu prosecutor te chuan allo zom sak du hau lo mai Frank chu thurem tu te chuan atlan chu wangin kum som tang turin an hrema chumai ba ka in kidnap thil lawangin kum som panga tang turin thu an rel sak bok kumemo zata liam hnuwa chuan Henry po alo lian ve ta vio maya an sikul baseball team te po aron zom ve theita hani bial nu te po aron nei ve ta hial maya Frank an tura siam dan te chu a han zir chiang le zela Frank a thiam na mang chuan bakery siamin chu hmuna chuan pai chu a hral chu ta chur mai ani a pai siam chu min an du ema wang chuan a hral thei char hle maya mi poi na hre chak ta vio mai ni khat chu le khathon dongin Frank a hena tang hian alo nia Frank chuan a thil siam chu alo hriat pui ve ani chanchin bulama a thil siam chu alo mu ve wang chuan Henry chu Frank chuan a chuan hle thu haron sila chu mai baka aron chu the tre tu thu haron sil bokani Frank po chuan atan hun tur chu atlak zo ta a shem na chu atuar zo ve ta ani ti chuan a chu alo hun ve ta a chuania chuan kong khar lam panin adel po chu aron hoi ve a lim takin anin hule theita ani chu kum som ni zet in mutolo a hanin mu chu anin ngain ain thalhel boka soitur po an sheme ulo ain ku vong mai ringotani ti chuan anin lampan chuan an pani chuan anin zui ta nak naka movie po alo to veta ani clear tu te ilo clear zo vak wangin kalom mani UPCA si love presbyterian ne rin love se singai lo lam la tok